Mana Friday thlirtute in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka pu ka che u. Lalpa thlamuanna, khawngaihna leh duhsakna in za chungah a hmasa in lo awm rawh se. Awle, vawiinah chuanin Pathian thu ka rawn puan chhuah tur thupui atan hianin Ringtu leh Thlaler Nun tiin thupui ka rawn vuah a. Ringtu nun kawng kan zawhnaah hianin hlim leh lawmna mai ni lo thlaler hun hmun ro kan kal tlang a ngai ve thin a, chu chu mi tam takin kan hrethiam lova kan hmu thiam Kan hmu fuh thiam lo thin. Amaherawh chu, hetianga Pathian thu atanga thlaler ringtutena kan kal tlang thin chungchang rawn puan chhuah kha thain ka hria a. Lalpa tanpuina in ka rawn inbuatsaih a, a Thlarau Thianghlim avang leh a khawngaihna kal tlanga Lalpan kan zah hnena a thu hriatfiahna leh a thu zawm thei tura a khawngaihna leh chakna pawh min pek ngei ka beisei a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna, bung sawm, chang 11 leh chang 12 thu. Tin, chung chu entirna turin an chungah a lo thleng a nih kha, keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a. Chuvangin, dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan a tlu dah ange, a thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. A khawngaihna a khawngaihna leh tanpuina dilin Pathian hma i lo kun ang u. Hallelujah Amen. Hallelujah Lalpa chibai kan buk che a, khawngaihna, zahngaihna leh remna leh thlamuanna chu Lalpa nangma hnena mi a ni a. Lalpa nangma atanga chaw lo Lalpa lo chhuak thei a ni. Chuvang chuan tun hunah pawh hianin thlirtu mipuite zingah hianin thenkhat chu a hei tunlai kan hripui avanga manganna leh buaina tawk mek te tin personal taka Lalpa harsatna nei te pawh an lo ni thei. Tin, thlaler nun kaltlang mek te pawh Lalpa tam tak an awm ang. He sermon nangmahni thu min pek ka lo buatsaih kaltlang hianin thlaler nuna lo awm mek te pawn an hun tawn an lo hriat thiam a, thlarau puitlinna kawng leh Krista Isua nungchang ṭawmpuina kawng kan zawhna kawngah he thlaler nun Hmun ro ah Lalpa tui awm lohna hmun hi a chang chuanin kan kal tlang a ngai ve fo thin. Amaherawh chu, chung zawng zawng karah pawh chuan nang chuan i rinawmna min hmuh tir thin a, he hunah ngei pawh hianin nangman i khawngaihna leh i rinawmna a tharin mi lo hmuh tir leh ang che. Engkim avanga i hnena lawmthu sawi chungin, chung chu khawngaihna avanga min chhandamtu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Awle, tikhanin kan thusawi turah kan lut chho nghal mawp mawp mai ang a, tuna Pathian thu ka rawn chhiar zawh tak chiah khanin tirhkoh Paula chuan chung chu entirna turin an chunga lo an chungah a lo thleng a nih kha, keini hun tawp lo thlenna te hi min zilhna turin an ziak a ni bawk a, a lo ti a. Israel fate nun, Israel fate thil tawn leh an thil kaltlang kha Keini hun tawp lo thlenna te min zilhna tur atan, kan lo inenfiahna tur atan, kan lo hmuhfiahna tur atan ziak a ni tiin Tirhkoh Paula chuan a lo sawi a. Chutlai changa chiang em em chu Israel fate nun atang khan keini Isua Krista zara chhandam fate hianin zir tur kan lo nei ve tihna a ni. Israel fate pawh Aigupta an chhuahsan a, maw? Pharaoh-a awp behna atang an chhuak a, ram tiam Kanaan khawizu leh hnute tui luanna ram pana an kalna ah khan an chhuah zalena an awmna leh ram tiam inkarah khan thlaler kha an kal tlang a ngai tlat a nih chu. Maw? Aigupta atang an chhuak a, ram tiam lam an pan a, thlaler hmun an kal tlang a ni. Chutiang chiah chuan keini pawn khawvel sualna, Setana awpbehna ata, Setana thuneihna ata, Isua la leh chhandamtu kan a kan pawm a, kan pian thar a, he leia Lalpan min buatsaihna, min kohna, he leia kan tana ruahmanna a neihna hmun kan thlen inkarah hianin ringtu nunah hian thlaler maw hmun ro kan kal tlang ve A lo ngaihchang hi tam tak a lo awm a ni, a lo awm a ni tih hi kan hmuh thiam a, kan hmuh fiah ang a ngai ka ti khawp mai a. Thlalerah chuan tui in tur a awm lo va, ei tur mumal a awm lo va, hlim leh lawmna an duh ang leh an beisei ang kha a awm lo thin. Chutiang chiah chuanin keini pawh he ringtu nun kawngah hianin Isua la leh chhandamtu a kan pawm a, hlim em em a chhandam hlimna te kan chan tawh hnuah hian, Israel fate ang mai khanin thlarauah hian ro ngawih ngawih chang te, thlarauah duhkhawp loh em em chang te, ah thil hriat thiam loh tam tak hi kan kal tlang hi a lo ngai fo a ni chu. Pathian thuah pawh chiang takin he thlaler nun lo kal tlang hi tam tak sawi tur an awm a. Hezekia te pawh kha Lalpan a thinlunga awm a hriat fiah theih nan engtin nge a thuin a sawi kha? Lalpa chuanin Hezekia chu thlah thlamin a fiah a, a ti. Tiang chiah khanin Hezekia in thlaler hun a lo kal tlang a, Isua ngei pawh a ni tiraw? Jordan luiah baptisma a chang a, baptisma a chan zawh veleh khan thlalerah a kal nghal, thlaler nun, thlaler hmunah khanin a va kal tlang ve nghal a nih chu. Chutiangin Elija te khatiang ang khanin Bible-ah hianin entirna, example, sawi tur tam tak an lo awm a. Mi tam tak chuanin ka piang thar ve tawhin ka hre si a, Isua ka nei ve tawhin ka hre si a, amaherawh chu ka tawngtai a, engtin mah awm lo, Pathian hi a reh vung vungin ka hria, Bible ka chhiar a, a aw maw engmah ka hrethiam thei lo, Pathian fakna leh chawimawina te ka nei a, ka tawngtai lui a, theihtawpin Pathian lampang belh zel ka tum a, mahse keimah hianin dik lo a awm tlat te an ti thin. Aw unau duh tak kha tak kha thlaler hmun, thlaler hmun ro, ringtu nun kawng i zawhna a i kal tlang ngai a ni tih kha i hriatthiam hi Lalpana duh tak zetin ka hria a ni. Israel fate kha Aigupta an chhuahsan khan an van hlim em tiraw? Hlima lawma zaiin ti khanin an lama Lalpa an fak a theih tawpin an emotions, an feeling zawng zawng nen khan Pathian an fak a ni. Amaherawh chu thlaler an rawn kal tlang a ngai ta. Thlalerah kha chuanin e, an van lam tawh lo em, an van zai tawh lo chiang em. Mahse kha hun tak kha Kanaan, maw, ram tiam, khawizu leh hnute tui luanna, Lalpan an tana hmun an a buatsaih sak an thlenna kawnga an kal tlang a ngai si a ni. Keini pawh Isua la leh chhandamtua kan pawm tir chuanin a ni tiraw, kan van hlim tak em, kan hlim a, kan zai a, kan lam a, kei phei chu e ka pian thar tirh kha ka ngai thin a, theih tawpin eng dang mah dawn lovin maw Pathian fak leh chawimawi dan tur ringawt kan ngaihtuah a, theihtawpin khawlaiah te kan au a tikhanin kan bei nasa a ni. Amaherawh chu e, Israel pa te pawh an chhuah tirh kha chuan an hlim lutuk, mahse thlaler hmun an kal tlang chiah kha chu e, a van dang tak em. Chutiang chiah chuanin ringtute hianin he thlaler hmunah ve thung erawh hi chuanin khang hlim leh lawmna te, Pathian chenchilhna te, Pathian awmpuina te kha kan duh angin kan hmu tawh thin lo, kan duh angin kan lo a lo thleng tawh thin lo a ni. Chu chu kan hriatthiam a van ngai tak em. Tin, Lalpa hianin he leiah hianin min kohna, min dahna hmun a nei a, chu chu ramtiam a ni. Maw? He ramtiam hi khawizu leh hnute tui luanna tih hi Israel fate thlenna tura Lalpan an tana a buatsaih sak hi vanram a nih theih lohna lai chu Kanaan ram an va thlen hnuah pawh khanin ral kha an la bei tlat a nih chu. Chuvang chuanin keini pawh he lei Kanaan, maw van Kanaan leh lei Kanaan a awm a, he lei Kanaan ve thung erawh hi chu Lalpan he leia min hruai a duhna hmun hi chu maw Pathianin he leia min kohna ti tura min duh Nangmah leh keimah hi a bik taka min kohna leh min dahna hmun a awm vek a, a Lalram tana kan thawh hlawk theih dan tur atana min kohna leh min buatsaihna a awm. Chu chu kan lei Kanaan chu a ni. Chumi kan thlenna kawngah chuanin thlaler hi kan kal tlang a ngai nasa thin a ni. A chhan chu thlaler kan kal tlang loh chuan Kanaan ram, he leia min kohna leh min dahna hmun kha kan thleng thei dawn lo tlat a ni. Chuvang chuanin e, i tawngtaia Lalpa reh vung vung ni a i hriat te, Bible i chhiar a i duh anga Lalpa inpuana i hmuh mai loh te khanin e, Hallelujah Amen, beidawng suh, hma lam pan tlat la, hma lam Israel fate khanin engvangin nge thlaler kha an kal tlang? Ram tiam an pan vang a ni. Hma lam an pan vang a ni. Chutiang chiah chuanin nang pawh kha thlaler hmun i tawngtai a, Bible i chhiar a, Lalpa inpuanna duhawm i tawn reng reng lohna hmun kha i kal tlang chhan chu hma lam i pan vang a ni, ram tiam Kanaan lam i pan vang a ni tih lo hria ang che. I ro ringtui nih tawh a, i ro a, Bible i chhiar a, i tawngtai a, Lalpa tan theihtawp i chhuah a, mahse i duh ang a, Lalpa hnathawh i nunah i la hmu lo a nih chuan hma lam i pan a nih kha tih hi lo inhrial a, lo inpawm thiam tlat ang che. Maw, thlaler kha Lalpan Israel fate chen rengna atana a buatsaih a ni lo tih lai tak hi a ropui ka ti a. Thlalerah khan an awm rengna tur atana Lalpa buatsaih leh Lalpa duan a ni lo. An kal tlangna mai tur a ni maw? An kal tlang nana Lalpan a lo buatsaih mai zawk a lo ni. Ramtiam kal kalkawng a lo awm ve mai zawk a lo ni. Chuvang chuanin i nun a lo ro em maw? I beidawng em? Lalpa inpuanna i hmu lo em? Kha kha i nih dan tur reng a ni lo. Engtik ni ah emaw chuan kha thlaler nun kha i kal tlang ang a. Lalpa inpuanna, Hallelujah, a ramtiam Kanaan, Lalpa kohna leh a dahna che, a thlanna hmunah che hianin i awm dawn ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Lalpa hianin he leiah hianin van nun min temtir a duh a, a kohna hmuna kan awm hi a duh em em a ni. Mahse chumi a nih theih nan chuan thlaler kan kal tlang hi a ngai si a ni. Deuteronomy bung hnih. Chang sarihnaah hianin thu mawi em em mai Lalpan a lo ziak a. Lalpa in Pathian chuan in thawh apiang te mal a sawm thin che u a, he thlaler zau tak hi in kal tlang dan te chu a hre si a. Maw thlaler kan lo kal tlang pawh ni mai thei mahse Lalpan thlaler a kan awm lai, a inpuanna reng reng kan dawn loh laia kan awm dan hi a lo hre vek a. Engtinge sawi zel? Heng kum sawmli chhung zawng hian Lalpa chu in hnenah a awm a. Maw? Israel fate khanin maw kha kum sawmli chhung kha Lalpa kha an ringhlel nasa lutuk thla leh ran awm avang khanin ah Lalpa hi khawnge Lalpa an dem a, Lalpa lakah an vui a, an phun nawi a. Mahse Lalpa chuan engtinge tih khang a inpuanna an hmuh loh chhung zawngah pawh khanin engtin maw sawi? Heng kum sawmli chhung zawng hian Lalpa chu in hnenah a awm a, a ti. Lalpa hi van tha em? Thlaler nun kan kal tlang lai hian Lalpa hi kan hnenah a lo awm reng thin a lo ni. Tin, engmah in tlak chham loh kha a lo ti bawk a. Hallelujah! Lalpa hi van tha em tiraw? Chuvang chu a haw u, mi tam tak chuanin he thlaler nun an kal tlang lai hianin maw tihsual an nei thin a. Keimah hnenah ngei te pawh Pathian hianin min kalsan tawhin ka hria a, a pawlna te mihna an sawi, Lalpa chenchilhna te ka chang ve thei lo reng reng, chuvang chuanin kei chu Lalpan min kalsan tawh a ni ang te an ti thin. Mahse maw, Israel fate pawh thlalera kum 40 chhung an vah vaih lai khan Lalpan vawi khat mah a lo kal a lo kalsan ngai lo, ni khat te mah kha Lalpan a kalsan lo a ni. Engtinge Hebrai bung Hebrai lehkha thawn bung 13 chang ngaina a sawi kha, Engtikah mah ka kalsan lovang che a, ka thlahthlam tawp lovang che, tiin Lalpa thu kan hmu nih kha. Lalpa hian a kalsan che a, Lalpa hian a thlahthlam ta che a i lo ngai a nih chuan Hebrai bung 13 changa kha lo paih bo la, lo pawt thler daih ang che. Maw? A chhan chu e, Lalpa thu hi a dik a, a nghet a, min kalsan dawn lo a tih chuan min kalsan dawn lo a ni mai. Thlaler kan kal tlang avang mai khan min kalsan ta a ni lo. A inpuanna, a chenchilhna kan hmuh loh lai pawh hian Lalpa chu kan hnenah, kan zingah a lo awm reng zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, kei ngei pawn he thil hi ka hmu fiah thiam ta a ni. Ka nuna maw? Ka duh anga Pathian hnathawh te ka hmuh lo a, Lalpa inpuanna te ka hmuh loh hianin, Lalpa pawlna te ka chan loh hian Lalpa lam ka dem ngai lo. A chhan chu Lalpan engtikah mah ka kalsan lovang che, ka thlahthlam tawp lovang che ti a. Chuvang chuanin keimah hi ka inenfiah lo ngai zawk a ni, keimah hi ka dik lo zawk a ni tiin ka inhmufiah thiam thin a. Chutah chuan Lalpan chakna thar thlarau tharin mi lo thuam thin a lo ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Israel fate thlaler an kal tlang lai atanga tirhkoh Paula'n zir tur a lo sawi chu. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn pakhatna bung sawm changa hianin, Nimahsela an zinga mi tam mi tam zawk chungah Pathian a lung ni ta lova, thlalerah khan tihhlumin an awm a, tin. Chung chu kan tan entirna a ni. Thil sual an chak ang bawk khan kan chak ve loh nan a lo ti a ni. Maw chuan changahnaah khanin mi tam zawk chungah chuan Pathian a lung ni ta lova thlalerah khan tihlumin an awm ta a a lo ti a. E he thlaler hmunah hianin maw sualin a min rawn thlemna tur chu Pathian dem tur te, Pathian laka Pathian laka lung ni lo tur ten Israel fate ang khan Israel faten thlaler an awm lai a maw Pathian an ti lung ni lo ta ang a, Pathian laka lungawi lohna nei turin, Pathian laka vui a, Pathian dem turin Setana hianin vawi tam tak ringtute hi min thlem dawn ni. Mahse chu chu kan hmuh thiam a, kan hmuh fuh a pawimawh dawn khawp a. A chhan chu maw keimahni ah hianin Krista nungchang a lang chhuak thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin bansan turin awmzia a awm lo, Pathian hnung kan zui hi awmzia a awm ve lo a ni tih angin he thlaler hmun kan kal tlang lai hian sualin kan rilruah min rawn bei dawn. Mahse, beidawng lovin Pathian hi kan vuan lui chang chang tur a ni. Chang ruk leh chang sarihna thuah khanin chang sarihnaah an zinga thenkhat Milem betu an nih ang khan milem betu ni suh u. Mipui chu ei leh in in turin an thu hlawm a, infiam turin an tho leh a tih ziak ang khan a lo ti ta a. He thlaler nun kan kal tlang lai hianin maw kan piang thar a, ramtiang Kanaan kan thlen hma a thlaler Thlaler period, thlaler hun kan kal tlangah hianin sual chuanin nasa takin khawvel hipna, khawvel lam hipna hi a rawn nasa em em dawn a maw? Tun hmaa Aigupta a kan awm laia, khawvel sualna a kan awm laia min hiptu, khawvel sualna a kan awm laia thil tha lo kan tih thin te khan nasa lutukin min rawn hip leh dawn ni. Mahse tlai tak ah hianin tawngkam nuihzathlak bawk si mahse Tha em em an lo sawi thin chu ro rinawm kan ni tur a ni an lo ti thin a, he thu hi ka pawm khawp mai a, kan lo ro deuh a nih pawn thlaler kan lo kal tlang a, maw kan tawngtai a kan lo ro viau a nih pawn ro rinawm tal hi ni ang u, thil tih sualah i tlak lo vang u, heng khawvel hipna te maw heng khawvel Pawhna te kan sual lo tih tawh thin in a mi rawn hip lehna te ah hianin i tlu mai lo vang u maw? Ro chung chung pawn Pathian hnung hi zui fan fan ila, ro chung chung pawn tawngtaiin Bible chhiar leh Lalpa fak leh chawimawi kha harsa chung chung pawn ti lui chang chang ila tawngtai lui ang, Bible chhiar lui ang maw? Lalpa kan fak lui ang, lawmthu kan sawi lui ang. A chhan chu maw, kha thlaler hmunah khanin Setana hianin khawvel hipna a rawn tih nasat em em dawn vang a ni. Chuvang chuan ro rinawm kan nih a ngai a. Hallelujah! Engtinge Korin bung chang riahna a lo sawi kan tih chuan, an zinga thenkhat nula an ngai a, ni khatah 20 leh 30 an tluk hlum phah ang khan i inngai hek suh ang u. Thlaler hmunah hian Tisa chakna tha lo, mipat hmeichhiahna leh a kaihhnawih lampanga hipna pawh a lo nasa dawn tiin Tirhkoh Paula'n tlai changah hian a lo sawi fiah em em a. Kha khang tisa chakna tha lo lakah pawh khanin kan lo in veng fimkhur zel a ngai a ni tiin Pathian thu chuan min lo hrilh a nih hi. Tin, changkuahnaah chuanin an zinga thenkhatin Lalpa an fiah a, rula tihborala an awm phah ang khan Lalpa chu i fiah hek suh ang u a lo ti bawk a. Heng thlaler hun kan kal tlang lai hianin thinlung chawlawl turin aw thinlunga Pathian lampang ngaihsak lo turin Lalpa fiahna ah te pawh Israel fate an lo lut ang khan thinlung chawlawl turin Setana hianin min bei nasa dawn em em bawk a ni. Tin, chang sawmna ah chuan an zinga thenkhat an phun nawi a, tiboraltu tiborala an awm phah ang khan phun nawi hek suh u. Maw Pathian laka phun nawi Mihring puite laka phun nawi pawh lo ni se, phun hrim hrim hi Pathian thu hianin a lo duh lo em em a. Mihring puite lakah a ni emaw, kan chenpuite lakah a ni emaw, Pathian lakah lek phei chuanin kan phun ngai reng reng tur a ni lo. Chuvang chuanin thlaler kan kal tlang hun a, Khang thlemna kan tawh tur hrang hrang tih koh pawlan a lo sawi maw? A khawvel hipna te rawn nasa leh dawn a, tisa chahna te rawn nasa dawn a, thinlung chawlawlna hmang ten min rawn beih dawn a, Pathian dem tur te, Pathian laka vui tur te, Pathian laka phun nawi tur ten min lo thlem dawn ni tiin tirhkoh Paula chuan chiang takin Korin lehkhathawn pakhatna bung sawm changa chhoah hianin a lo ziak a. Chuvang chuanin he thlaler hun kan kal tlang lai hian. Tuna ka rawn sawi te kha kan hmuh fiah a, kan lo thlir thiam a pawimawh dawn hle in ka hria a maw? Tin, bung chang 12 leh chang 13 nah chuan chuvangin dinga inring chu fimkhur rawh se, chuti lo chuan an a tlu dah ang e, mihring tuar theih ang chauh lo chu thlemna reng reng in inchungah a thleng ngai lo, Pathian zawng a rinawm a ni. Ani chuan in tuar theih tawk a liam chu thlemna in tawh a phal lovang. In tuar theihna turin thlemna rualin tlan chhuahna kawng a siam nghal zawk ang. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Unaute u, thlaler hun kan lo kal tlang a ni maithei. Kan tawngtai a, Bible kan chhiar a, theihtawpin Pathian kan hnaih a, mahse Lalpa inpuanna kan duh angin kan hmu lo a ni maithei. Mahse maw, kha thlaler hmunah ngei pawh khan Lalpa zawng a rinawm a ni. Kha thlaler hmuna thlemna hrang hrang kan tawh turah pawh khan Lalpa chuan thlemna rualin tlan chhuahna kawng mi lo hawn sak zel a. Deuteronomy bung hnih chang sarih lo sawi angin he thlaler hmun hi kal tlang mai ilang, thlalerah chuan lo awm mai ila maw? Kan mamawh thlarau rilru leh taksa zawnah chuan Lalpa chuanin engmah intlak chham loh kha a lo ti ang khanin Heng thlemna hrang hrang thlalera kan tawh turah pawh hian hnehna nun Lalpa hian min pek zel a duh a, hnehna famkim Lalpan min hmuh tir zel a lo duh a ni. Chuvang chuan Lalpan lei ka nan min kohna leh min thlanna hmun hi kan thlen a duh em em bawk si a. Chuvang chuanin theih tawpin heng Kanaan kan kal tlang chhung hianin inthlah dah chuang lo vang u. Tisa chakna pawh i do zel ang u. Thinlung chawlawla kan awm loh nan theih tawpin Lalpa lam i hnaih zel ila, kan lo ro deuh a nih pawn ro rinawm tal i ni ang u. Lalpa tanpuina dil chungin heng kan thil kal tlang tur hrang hrang hi hmachhawn zel ila, Lalpa hi dem lo ila, phun nawi lo ila a tan theih tawp. Chhuah fan fan tho ila, chuti a nih chuan lei Kanaan thleng, Hallelujah, a khawngaihna leh a zahngaihna te chu a lo par chhuak ang a, van Kanaan thlengin a lo par vul chho dawn ni. A thu Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.